Kristian Thalai Pawl Zemabawk North Branch YouTube channel thlirtute chibai vek ule. Kristian Thalai Pawl inleng hun kan lo thleng leh ta a, tun tumah hian Upa Si Lalbiaksanga'n hun min rawn hmanpui thei dawn a, kan lawm em em a, thlirtute ni lo hlawkpui ngei kan beisei a ni. Ka pu chibai kan pu ka che. Chibai le. A hmasa berin ih zawhna te tia kan inzawt nghal mup mup meng a, kan hun neih te tawi sia ih i pian leh murna te tin i pian kum te kha min hrilh thei ngem? Ka pian kuma hi Sangazakua sawmsarih July ni rukah a nia. Zemabawkah hian ka piang a, hei tuna interview kan neihna hmun Mawite te in ep chiah saw ka pianna hmun a ni nghe nghe a, tlang vengah hian ka piang a, ka pa hi pa kunga a nia, ka nu hi sap mawi a ni bawk a, unau pasarih kan ni. Umm, a ni leh engti kumah nge nupui i neih tih te, tin tunah hian inchhungkua engzat nge member cheng tih te kha min hrilh leh thei ngem? Nia, Sangkha Zakua sawmkua panga ah Lalzawmliani nupuiah ka nei a, ani nen hian fa pathum Pathianin min pe a, hmeichhia hlir chung kan fate pathum nen kan nupa nen tin ka pu Pu Tluanga hian min awmpui bawk a, chhungkua hi paruk tunah hian kan khawsa mek a ni. Umm, a ni le, eizawnna te kha sawi a remchang em? E, aw ni e, remchang e. Sangkhat zakua sawmkua paruk khan Tlangnuam High School-ah, Thingsul Tlangnuam High School-ah khian zirtirtuin ka thawk a. Kum khat ka han thawk a, Sangkhat zakua sawmkua pasarihah Zemabawk North-ah High School vekah ka rawn thawk leh a. Tun thlengin Zemabawk North High School-ah khuan zirtirtu hna ka thawk ve a ni. Zirtirtu tha tak i nih pawh rinawm a. A ni leh engti kumah nge upa hian an nem ngheh che tih kha hriat a chak awm a. Tin, tual upa inti kumah nge i tin a tih te kha min han hrilh leh la. Nia, tual upa hi sanghnih paruk kumah KTP Assistant Leader ka nih lai, Intermediate Department-ah Leader ka nih laiin min thlang a. Sanghnih pakuah khan Kohhran upa tan min thlang leh a, chuan sanghnih pakuah Ziambawkah Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpuiah khanin min nem nghet ta a ni. Umm, a nih chuan tian rawngbawlna i chhunzawm zel ta a. A nih leh Kohhranah te, Synod leh Presbytery te thleng pawhin i ang chu eng eng dinhmun nge, eng eng chanvo nge i lo chelh tawh tih te kha min han hrilh leh la. Umm, a lawmawm khawp mai nia. I hei kan la upa lo a, kan kum lam te la upa lo a, kum sawmnga te kan ni ve tawk chauh a ni a. Chuti chung chung chuan Kohhranan leh Bial leh Presbytery Synod ah te hian Pathian khawngaihna zarah leh kan upa te, kan hotu te, min kaihruaitu te duhsakna ah hian mawhphurhna hi ka chelh chho ve viau mai a. KTP lam te kha sawi a rem em aw? Aw. KTP ah hian kan Kohhran indan sangkhat zakua 84 nia chumi hnu sangkhat zakua 90 atangin a kum rukna a nih chu indan atanga kum rukna KTP Branch Committee member ah khan min han ruat ve a sangkhat zakua 90 atang khanin committee member kha kan han ni chho a chuan kan rual u te Kaihhruaina kan hruaitute thlazar hnuaiah kan han tel chho ve a, Kristian Thalai Pawl Zembawk North Branch-ah Office Bearer nihna chi hrang hrang te kan han chelh chho ve a, Secretary tih te, Assistant Leader tih te, Leader tih te thleng khan tikhan kan han ni chho ve a, tin bial-ah Zemabawk Pastor bial-ah te khanin Office bearer nihna chi hrang hrang te kan chelh bawk a, khatiang khan KTP ah kan hruaitu te leh Pathian duhsakna in kan han thawk rawng kan han bawl chho ve a. Kohhran upa kan han nih khan hemi bial ah te pawh hianin Secretary Junior te Senior tih te Secretary Senior hna pawh hi kum thum vel chu ka ni tawh a, tum thum vel. Secretary Senior tum thum nih chuan a Secretary level ah kum ruk vel chu ta pangai ve ta kha tiang khanin Secretary Senior nihna te kan lo chelh a, tin Treasurer te kan lo ni bawk a, kan hruaitu te duhsakna vang liau liau a nia. Aizawl Hmar Presbytery ah khanin Statistician te kan han ni ve leh ang bawk a, kum naupang te ti lo khanin ih khang hna te kha min han chelh tir a, tin Synod ah hian ih hei Hospital Board ah te pawh hianin kan thu ve ren rawn a, kum thum lai mai kha Synod Hospital Board Committee ah te khan kan thu a, kha ang zawng zawng kha Pathianin a min duhsakna kan upa te leh rawngbawlpui te min duhsakna niin ka hria a, keimah phei hi chuan tlin lo hi ka inti viau thin a ni. Ni rawngbawlna pawh tikhan a kul a tai tak takin in hmang a tiraw KGP atangin in hmang chho ta a. Ni e, kan theih ang tawk khan kan han ti ve chu nia thin a na. Tichuan i Sunday School training te kha i pe thinin kan hria a, khang te kha enge min han hrilhfiah leh la, i chhuah tawh, i feh chhuah tawhna te tin engtin nge training in pek tih te kha hriat a chak awm hle mai. Nia, kan Synod hnuaia MSSU Committee hianin Sunday School zirtirtu trainer a tia, chung chu a nei a mi 20 chuang hrat vel hi kan ni a. Chu chu MSSU hian khawpui chhunga bial hrang hrang hnenah khanin Sunday School zirtirtu training pe thei tur, han zin vei vak thei tur ang kha rawn thawh khawm rawh u a tia. Zembawk Pastor Bial Standing Committee ni ta in ka hria kha khan ani a tleirawl bera naupang bera an tia 2012 khanin min pe lut a chuan training te min pe a training min pek hnuah chuanin ih kohhran hrang hrangah te bial hrang hrangah te khanin Sunday school zirtirtu training kha kan pe thin ta a ni khang a mamawh bial leh kohhran te khan M_S_S_U ah an dil a. Chuan MSSU khan a kal tura kha detailment kha a siam thin a. Keini pawh khatianga detailment an han siam khan hmun hrang hrangah te khan min han tir chhuak a, thiam lo chung chungin training te kan han pe ve thin a. Tin kan hun han hman danah hian a sawmtu kohhran te khanin Engkim khan lo buaipui a kan thlen in tur te leh engkim te kha an lo ruahman sa vek a. Khatiang khanin kan Sunday School lama kan hotu te nen hun kan han hmang thin a. Tin bial anga min sawm a nih chuan kha bial chhunga kohhran hrang hrangah te khanin thusawina hun te kha min pe thin a. Inrinni zan atang ten Pathiani chawhma chawhnu zan khatiang khanin hun te kan han hmang thin a. Sunday School zirtirtu te An mawhphurhna te leh Sunday School zirtirtuin a hriat tur tul ang chi chi hrang hrang kha kan han zirtir a ni ber mai e. Tling lo chung chungin sawi tur kha min tuksa vek a, kan hotu ten khami sawi tura min pek a kha kan sawi a ni ber mai e. Rawngbawlna a ropui Sunday School hi a pawimawh si a tiraw? Nia, Khang training pawimawh khawp mai. pek khan enge hlawkna nasa tak kha an lo chang ngei ang a. Nia, an an chang a nih ka ring a. I hemi training zawha an han thlir let leh eng emaw velah hian kan hlawk khup pui khawp mai hian ti deuh zel mai a, hei mihring chu tuai intuai thar ngai hi kan ni ta, kan hriat reng tawh pawh tuten emaw an rawn sawi thar hian e ni tak e han ti thin hi kan nia, kan rawngbawlna hi Synod-ina kan rawngbawlna hi Pathian hian mal a sawm a, an sawm sup sup mai ni, an intihhmuh a, an sawm sup sup mai a. Kan hotute phei hi chu an indaih lo mah mah zawk thin a ni. Khatiang khan an hlawkpui a, Kohhranin a hlawkpui ni ngeiin a lang a ni. A lawmawm hle mai. A ni leh tunah hian biakin kan sa mek a ni a, kan hriat angin Upa BS a hi Building Committee ah khan Secretary a ni em kha? Aw a ni e. A ni a, tichuan tunah hian enge kan biakin sak chungchang hi sawi duh i ngahin ka ring a, kan sak chhoh dan te tin tun dinhmun thlengin Khang kha min han sawi sak leh la. Nia, lawm awm khawp mai biak in sak hi khu kan hriat angin i a biak in taka la thleng lo khuan a hall a inkhawm tum khu kan ni a. Khumi kan han buatsaihna a khu a rei ve tawh ang reng khawp mai a. I September ni 25 2010 Kohhran Thlatawp Committee khan biakinn sak chungchang a rel a. Chutah chuan biakinn sak kha tha tia amaherawh chu inrawn zau deuh hlek ila a tha ang an ti a. Chuan Kohhran Committee in a ruahman ang khanin Kohhrana Finance Committee te, tin Kohhran Hmeichhia Committee te, KTP Committee te khang kha a rawn ta a. Chung chuanin Joint Committee kan han nei ta. Chumi tum pawh chuan mi 186 lai kha kan kal khawm a ni. Ni sarih thla 11 20 ah. Biakin sak kan duh ngem kan tia kan han rel a, a sawi apiang mai khanin duh loh lam kha kan sawi ta lo reng reng mai a. Tin kan biak in heti khawpa sak that kan han duh te pawh hi lehlamah chuan Pathian remruat te pawh ni rinawm a. Kan biak in hlui a kha ti ila inkhawm te kha a nuam a nihna takah chuan zai te kha a nuam a mi kha huap tha a amaherawh chu tlema lo hlui ve deuh tawh vang leh khawvel changkang zela min biak in ten lo nei thar a thalai te an rual awt lutuk ange tih rilru khan ti hian kan han sa chho kha ania chuan khami joint committee pawh khanin sak that chu tha i han inrawn zau deuh ni se ti leh a Kohhran mipui rawn ang an ti leh a, Kohhran mipui kha Pathianni Sunday School inkhawm banah hian an rawn leh a, Kohhran mipui kalkhawm pawh khan a Biakin sak hi tha e an ti ta. Chuta tang chuanin Biakin sak rilru kha kan pu chho ta. 2010 December thla tawp committee ah a 2011 atang chuanin Biakin sakna tur hian thlatin cheng nuaih khat i dah tawh ang u kan ti a. Chuan January 2011 atang khanin thlatin pawisa kha kan dah khawl ta cheng nuaih khat kha. Chang chuan nuaih khat ai tam dah tum te pawh kan nei awm e. Khatiang khanin hma kan han la chho a kan a phur pawh kan phur ang reng khawp mai a tu pawh mai khanin biakin sak kha kan nghak hlel a ni. Chutiang ang chuanin biakin sak thar tur khanin Kohhran Committee te, KTP Finance, Kristian Thalai Pawl leh mipui khang kha pheikhai rual deuh maiin phur tlang takin hma kan han la chho ta. Marawh chu Pathianin rem a ti lawk lo a niang chu. Biakin sa tura kan inbuatsaih lai mek khan Kohhran School sak kha a tul ta tlat mai a. Kan hriat angin kan biakin leh a velah khan Kohhran School kha kan kal tir kha ania. Biakin bulah naupang an tla a tihian an zirtirtuten tha takin an enkawl a, engkim an hrilh a, an enkawl hneh viau nachungin Biakin hetia an tlawh ngun lutuk leh eng emaw te pawh hi a that lohna chin te pawh awm ang e. Tin a te a chep reng reng a, chuvangin sikul hi sa phawt ang han tia khu kan hriat angin school concrete building in chhawng nga vel kan han sa ta. School kan sa zo a, he biakin lama hawi theih tawh ang chu kan han tih laiin field veng lamah Kohhran in dan a lo tul leh a, Pathian ram zauh nan field veng lamah biak in kan han buaipui a, chutih laiin Zemabawk bial atangin Zemabawk North Pastor bial a lo ding thar leh a, bial ding tharah chuanin ngaihtuah tur a tam em em mai ni. A hminga bial thut hmun kan lo nih vangin sum leh paiah tha leh zungah ngaihtuahna chi hrang hrangah a hmahruaitu leh sulsutu kan ni lo thei lo a. Tin fail vengah nuaih 60 chuangin biakin kan han sa bawk a, Synod atangin nuaih 30 kan dawng a, a bak a kha heta kan pawisa lo khawl atang khan hman leh an ngai a, a pastor quarter ah budget chi hrang hrang a lo kal a, a tiang khan sum a hmahruaitu nih zel kha a ngai bawk sia. Biakin sak tum lai khanin thil chi thum bawr vel lian pui pui mai kha kan han buaipui ta kha ania, a Pathian hianin Heng kan tih fel phawt hun hi min nghah tir a duh ni ang te pawh kan ti a ni. Chung ang zawng zawng kan han tih fel hnu chuanin Pathian remtihna in hma kan han la chho ta a, biakin thiah chu kan han rilruk chho ta a, Kohhran Committee khanin kan thiah dawn chuanin biakin thlahna hun hi hmang phawt ila an ti a. Ni 18 thla khat 2018 Zanah biakinn thlah program biakinah kan han hmang ta. Hemi biakina rawn inkhawm tawh chu kohhran dangah pawh hmun dangah pawh awm sela rawn inkhawm rawh u tih te khan sawmna te kha kan han siam a. Kan inkhawm a hmun hrang hrang atang te pawn khumi biakina lo inkhawm tawh te khumi biakin han ngai ve hrim hrim ang chi te kha an lo kal khawm a. A a boruak a kha kan ngui deuh hmuai mai khan ka hria a e amaherawh chu a tha zawk ti tur kan nih avang khan a. Tikhan hun kan han hmang chho ve zel kha ania. Thusawi duh nei te tana thusawina hun te khan han hawng a, hun hmasa lama rawngbawltu hmun hrana awm tawh te tin heti laia la awm mek te pawn biakin an ngaih thu te leh kan kohhran din tan chhoh vela kan thil han tawn chhoh te an han sawi a, a bengvar thlakin tin a lunglen thlak bawk a. Chutiang chuan ni 18 thla khat sang ni 18 zana thlahna hun kan han hmang zo a. A thiahna hun, thiah tan hun tura Kohhran Committee na lo ruahman lawk ang khan ni 13 thla hnih sang hnih 18 ah hnatlangin i thiat ang kan ti a. Hnatlang hmasa ber kha ni bawk a, pa ho ringawt pawh kha chhuak kan tam khawp mai a, biakin thiat hnatlang chhuak a kha. Ni khatah nia kan phur tlang a, tin biakin thar neih kha kan chak hlawm bawk a, ni khat thil thu ah chung zawng zawng khang kha kan hlip fai nghal vek a, kan biakin chung rangva rangva chhah tha deuh chi te kha engtin nge kan dah tha riang a, a tul atan hmanah nge niang tih te thenin an ngaihtuah lai tlai a lo nih chuan. Kan upa ten a dahna awm lo an ti an lo hralh zo vek hman a khatiang khanin kan phurna tlang tlangah khan kan phur hlawm khawp mai a biakin kha kan hriang a a chung lamah nen a hnuai lamah nen ah kan kan ti kaw chek chuk mai khan e concrete khan kan kan rek a ti khan kan sa khir ei uaih mai a a thiah te pawh khan a huphurh awm a ni. A chinchang hre deuh leh a lo ti thang deuh tawh te kan han zawt a, kan biakin thiah nan hian engzah vel nge ngai ang kan han ti dak dak a, an sawi u thei hlawm ang reng khawp a, nuaih sawmli chu ngai ngei ang han ti tawk te, nuaih 30 chuang chu sen a ngai hrim hrim ti te khang kha an ni hawlh mai a chinchang hria ten an han sawi khan i rilruah chuan A thiah nan ringawt pawh a nuaih 40 30 vel te anih chuan a biakin sak chu a va huphurh awm dawn ve aw kan tia amaherawh chu kan ti ta sa sa tia kan han thiat chho ta ni 13 thla hnih sang hnih 18 a kan han thiat tan a kha kan tluang khawp mai a ni 31 thla thum sang hnih 18 ah kan thiat zo vek a ni a concrete te nen lam khan kan thiat zo vek a senso atan chinchang hriaina Nuaih 40, nuaih 30 chuang ngai ang an tih kha kan senso kan han chhut a, nuaih 15 chuang awr chauh kha a thiah nan khan kan seng ta. A va mak e aw kan tia, e Pathian hian min pui nasa nih hi kan ti ta. Rilru kha lawm hle mai ni. A thiah chauh kha a ni lo a, a hmun kha Khitah sang deuh taka ko pang a nih kha. Committee in kawngpui zawl hian sak tur an ti bawk sia. A laih pawh kha huphurh awm em em mai a. A laihah pawh kan tluang senso tur ang han chhut aia tlem daih kan seng leh a, kan han lai kha. Chuti ang chuanin kan han lai zo a, biakin lungphuma kha nili thla 10 sanghnih 18 ah zingkarah Khatih lai bialtu Pastor, Pastor HL Lungmuana khanin a nei ta. Chumi tum chuanin Kohhran zai pawl te pawh open air an zai nghe nghe a. Tin, hemi biakin kan han thiah vel te leh kan han til thil tih chhoh reng reng ah hian i Kohhran Committee hi a thla muang khawp mai a. A chhan chu thil tih tur tul kan han sawi apiang hi KTP in lo ti thei em kan tih chuan KTP hi an vir vat vat mai kan beisei ai tha hian an ti nghal zel mai a. Pavalai in lo ti thei ngem kan tih hi Pavalai hian vir vut vut a an vir vut vut a a kan rin ai hma leh kan rin aia tha in an lo ti zel bawk a. Kohhran hmeichhia in ti thei ngem kan han tih hi i he lo in a fel em em mai hian Kohhran hmeichhia an ti bawk a, a vawiin chu Kohhran mipui hnatlang kan han tih laiin kan chhuak khawm tha em em zel mai a, chungte chuanin Kohhran committee te pawhin min ti thla thla ti muang em em mai a, hetia Kohhran mipui tena umm kan Pathian biakin sak kan han vei a, ih kan tha leh zung mai ni lo tawngtaina thleng mai a. I Pathian hnena kan han thlen a hi kan biakin sak hi Pathianin a min pawmpui ngei a nih dawn hi kan phur tlang em mai. Pathian rem tih zawng tak a nih dawn hi te pawh kan ti fo thin a ni. Tin, khatianga biakin thiah a i han sak chauh kha ngaihtuah tur kha a ni lo a. Biakinn kan hriah chuan khawiah nge kan inkhawm tak ang tih kha kan rilru kha ha em em mai ni. Upa bial sarih kan awm a, bial hnih te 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 hian inkawp sela khawiah maw sikulah te maw han inkhawm sela kan ti a, chu pawh a dik lo. Inkhawm hran chuan eng emaw te pawh hi awm thei a nia kan han tia kan rilru kha ha a ni. Chutia rilru mang ang deuha kan awm laiin kan upa senior Upa Ar Vanlalduan a kum thlangah Kohhran Committee na kan dilna te lo ngai pawimawhin a sa rawh u tiin engmah beisei lovin tikhan min han sak tir ta. Biakinn khu tha deuh maiin kan han sa a, a tunlai tawng takin cute tawkah kan han sa a, kan Kohhran nen pawh hian kan inhmeh a, kan tuna kan biakinn sak te khu a fel at mai a. Inkhawm te khu nuam kan ti a, khung khu kan kohhran upa senior upa Vanlal Duhate chhungkuain phal deuh maiin min han hman tir a, a nihna takah chuan ih in bul vela biak in awm te leh hei mipui punkhawmna han awm te hi thil thlakhlelh awm a ni miah lo a ni. Ih tin khulai bul vel a in leh lo nei te pawh khuan zahawm thin ka ti a, marawh chuan ni atangin engmah A han nin leh i pawh khu awm lo khuan tikhuan chep takah min dawl zo em em mai a, kan upa senior te leh khung lai thenawm khawveng te khun fak awm ka tia. A biak in chauh kha a lo ni lo a, hei inkhawm biak inah chuan thil tih te kan lo ngah sia, hall kan mamawh leh ta chuan pu rual duh a, kan han dil leh ta a in hnuai a kha a an inphal em em mai in min lo hman tir leh a in hnuai tikhuan I eng emaw han punkhawm pawh ngai sela Pu Rualduhte in hnuaiah kan han inkhungkhawm leh thei a. Khatiang khanin kan mamawh chhanna hi Pathian hian a mite kal tlang hian min lo ngaihtuah sak zel mai hi lo nia. Phur takin i kan theihna zawnah theuh tan kan han la a, chu chu Pathianin mal a sawm a. Biakinn lungphum atanga han chhut phei chuan tunah hian kum hnih leh kar khat vel ang a ni ta. Tikhuan biakinn chhuat te slab kan han chhung anga hall nakina hall tur khu kan inkhawmna tur a lo nia. Chutiang chuanin biakinn sak kha Kohhran mipui ten phur takin Pathian rinchhanin kan han bei chho ta a ni. Mak deuh mai chu hei han thlaphanna leh eng emaw hi kan nei lo tlat mai a Kohhran committee hi. Mak deuh mai a nia, hemi hi eng nge chhan niang aw ka tia, a Kohhran mite hian biakinn saka hi kan ngai pawimawh em mai a, kan phur em mai a, heng te pawh hian min ti thlamuang niin ka hria. Tin, biakinn sak chuanin an sawi thin a, i intih thinrim a awl te an tia, intih thinrim a awl te hi an tia, a lo ti thang tawh ten, a tu tu te emaw hianin I an duh duh hi te hian an tia an tia keini kan kohhran committee leh a building committee lam hi chu kan biak in sak leh han eng emaw velah khan han intih thinrim leh eng emaw velah hi a awm lo reng reng mai a kan tang rual thup thup mai hi ni mai a chung te pawh chu Pathian min awmpuina niin ka hria lawmawm ka ti khawp mai. Ni e, hun rei tak atanga mipuite kan lo Ṭan tlanna te, tin kan ṭhahnem ngaihna te Pathianin mal min sawm a. A hun takah ti hian Pathianin ih eng nge ruahmanna te min siam sak a tiraw. Tin ih eng nge Kohhran Committee te bakah Building Committee te in hah a, a hma la tu te in hah em em a, amaherawh chu in hahna te Pathianin mal a sawm a, hei tun hi kan thleng a nia, a lawmawm hle mai. Ih a nih leh han peng ta daih ila. Kristian thalai pawl chungchang kha nichinah khan i nih chanvo i chelh te kha kan sawi nual tawh a khang kha enge khang in in hman hun lai leh tun hi enge danglam viau in i hria em? Nia, a hming kan han inhmang ve a, mite angin han thawh hlawk lem lo mah ila kan tleirawl chhuah a kha kan han inhmang chho kha a ni nghal mai a. KTP ah te hian kan tei rei ang reng khawp a ve a na. Tunlai KTP nena han khai khin hi chuan tunlai KTP hi chu kawng hrang hrangah hian kan tluk loin ka hria a. Thil han tih vel hawihhawm ah te ih eng emaw han organize ah te tin sum leh pai ah te ah kohhran tana thahnem ngaihna kawngah te pawh a nia. Kawng hrang hrangah hian kan tluk lo hle in ka hria a. Amaherawh chu Khatih lai keimahni kan han inhman ve lai erawh kha chu nuam viau thungin ka hria a. Tun angin sum leh pai te la awlsam lo a, kan sum leh pai thawh chhuah te kha a thawh chhuahna tur a kha tlem a, i tuten emaw a inhlawh nan neih chuan han inhlawh te kha a ni mai a. Tin a hmanna leh te pawh kha a tlem zawk lo maw? A hmanna te pawh tlem a, thing te kan phur a, khang te kha kan hralh a, tin thingfak missionary kan ti a, tunah chuan kan hre tawh lo mai thei a, chhungkua tin hianin thingfak hi an lo dah khawm a kha kha missionary chawm nan kan ti a, KTP te khan kan la khawm thin a, khang kha kan hralh leh thin ta, khatiang te kha kan sum tuakna a nia, sum tuakna kha kan nei tam lo, i thawhlawm zan thawhlawm te kha kan sum lak luhna te a ni mai a, Siki te, Duli te, Chengkhat te kha kha kan thawh a. Chuan kan hruaitu pakhatin a ka la hriat reng a chu kumin atang hian Chenga ka thawh ve tawh ang a tia a thawh lawm a kha. Chu Chenga thawh ve tawh tura intiamna kha A thahnem ngai pawl te intiamna kha a lo ni ta. Khang kha kan source, kan sum lak luhna a ni ta. Sangkhat zakua 84 kan din tan tirh a, kan sum lak luh zawng zawng a vai a belhkhawm chu cheng 5390 siki a nia. 5390 siki. Member te khan hah tawk kha kan thawk ve a, a kum tluan khan cheng 5390 siki kha kan han la lut ta kha a nia. A hlu ve veuh veuh deuh mai tho chu nia. I mahnia in KTP sum hi min audit tir a, a in sum hrawm te kha a na ang reng hi ka tia. I in sum hmanna te kha a changkang hlawm a. I eng eng nge ni thil keini pawhin a hming kan hriat loh lei chi hrang hrang kha a tam a. Keini chu kan Finance Secretary kha upa hming mawi a nia. A sum hmanna te kha kan en let mai mai a, battery tum hnih leina tih te kha battery tum hnih leina tih te A pawimawh pawl kha ni sia tiraw. Sangha ṭin bur khat leina tih te, dal leina tih ang chi te kha, lehkha puan leina tih te kha kan hmanna kha a ni mai a. I kan hmanna te pawh hmanlai leh tunlai chu a inthlau hle tawh a ni. A hun lai mil zel kha a awm tiraw? Zel khan a nia. Chuan sum leh pai thawh chhuah har viau na chung khan kan tuak ve reng tho a. 1988 ah kan sum lak luah hi cheng 1198 a nia. A lo sang ve deuh hlek tawh a ni. Kua hniah chuan 10 9266 kan la lut leh a, 1992 ah. Tin, 1993 ah chuan 2628 kan la lut a. Hemi kum phei chuan tlawm ngai em em mai a, a kum hmasa khan phak lo ve tlat mai a. A kum hmasa khan 2966 an la lut a, kum a lo thar atang ang aw an ti an han tang sauh sauh a, 2628 chauh mai khan la lut ta sia, a nikum kan phah lo an ti an ti ve a ni. Kha kha kan sum lak luh dan a nia, amaherawh chu khatih lai khan i activity kha hla zir hla zir te khang kha ni deuh mai a, sport kan neih ve leh sport te kha kan nei a, a hmanna tura kha a tam lutuk lem lo a ni. Chutiang chuanin a kan han ti ve naw naw a, tunlaiah erawh chuanin thil buaipui tur kan hre hnem tawh a. Tin, sualna chance a san tawh avangin sualna um bo tura thil tih tam a ngai ve tawh a. Thil tih tam a ngaih chuan thil chi hrang hrang a variety taka kha ih kan ngaihtuah chhuah kha a ngai sia. Tunlai mite chuanin thil tha tak tak in tia. A hmanlaia hruaitute kha a thi tawh te hi lo awm leh sela aw an va ngai dawn em, an tluk lo an va ti ve dawn e aw te hi ka ti thin a. Chutih rual erawh chuan member te na hruaitu kan en danah hian hmanlai leh tunlai hi a hrang ta deuh em aw ka tia i tunlai kan hruaitu ten an hriat ka ring a. Hmanah Keini member te, committee member tih te kan nih lai kha chuan kan KTP office bearer te leh khami kan rual u a te kha chu a zah hian kan zah ngawih ngawih mai ni. Khawlaiah pawh hian han hmu ila, han tawk dawn ila kan zak, kan zah tlat a ni. Tluk lo enah kan en a, i. kan ngaisang. Hei han ngaih hniamna leh ngaihnepna hi awm lo reng reng a ni. Tunlaiah hian hruaitute ngaihsan lutuk lohna hi a awm ang em aw ka tia, a awm chuan thil hlauhawm tak niin ka hria a. I hruaitute mahni level pui hmuh a han hmuh a, han ngaihhniam viau mai, eizawnna leh thiamna lamah eng dinhmun pawh lo ni sela, ngaihhniam riau mai, zuk thlir hniam riau mai hi awm thei mai tawh awm ang e aw ka tia. Khatiang te kha a lo awm deuh phei chuanin thil tha lo tak niin ka hria, hmana kan chin than loh deuh mai nia. Tin, activity eng eng emaw te pawh hi kan han nei a, kan hruaitute kan hlauh leh kan za vang khan an thusawi kha kan ngaisang a ni. Huatah kan la lo. Tih tauh khum te phei hi chu kan tih turah hian kan ngai lo reng reng mai a. Tunlai kan thalai te hian hei individualism hi a lo lian tawh a, an i eng nge nih bik no khat ei theuh theuh a chawm hlawm ka ni lo tih rilru atanga hruaitu te va ngaihnepna hi a awm hi hlauhawm thinin kan hria a. Keini branch ah te phei chuan a awm pawh awm lo ang, a lo awm a nih hlauh chuanin thil pawi tak a ni. Tin, hmana kan chet ve lai te kha chuan kawng engkimah hian active kan nih chuan kawng engkimah kan active mai ni. Committee member kan nih chuan Kohhran Zaipawlah hla zir tur a ni mai. Hla zir laiin sub committee leh eng emaw te lo thut khawm leh thil dang lo tih kha thiang lo ang tluk a ni mai. Branch OB pawh lo thu khawm dawn ila Kohhran Zaipawlin hla an zir chuan Kohhran Zaipawl hla zir hmain kan thu khawm ngai lo. Kohhran Zaipawl kha kan hui khawm phawt a, kan thut chilh phawt a, chumi zawhah office bearer thut khawm a ngaih chuan kan thu khawm mai. Branch committee thut khawm a ngaih chuan kan thu khawm mai. Kohhran Zaipawl kha kan zuk dah hlu em em, kan zuk dah ropui em em mai a. Tin, hruaitute chu activity ah chuan tel tur kha kan ni ringawt mai ni. Sport lama ka tui loh pawn hruaitu ka nih chuan sport ah ka tel a ngai. Zai thiam lo mai la hruaitu ka nih chuan zai zirna ka tel na ngai, hla zirna ka tel a ngai. Khatiang khan kan tui zawng a ni emaw ni lo emaw hruaitu chu engkimah khan kan lan a ngai. Chu chu kan hruaituten a min kaihhruai dan thin a nih vang khan hruaitute anni chu chu lampang chu an nia tih ang chi kha awm lem lo, anni chu he lampang deuh chi hi nia tih ang chi kha hei han inthen eng emaw kha awm lem lo. Marawh chu tunah chuan hei fel takin Thil hrang hrang kan buaipui a, khami kan buaipui theuh a kha tha taka kaltir kan duh a, inhnerem takin Branch KTP hruaina hnuaiah tiang kan awm thei te hi kan fak awm let ling mang e aw ka ti thin a ni. Ni e, hun lai zel hi thil chu a awm a, tun hun hi enge kan changkang ta e pawh lo ti ila, i discipline te khang hrang hrangah khan entawnna tur kha in awm zel a, tin Kristian thalaite pawn chan lakna tur kha kan ngah em em a, tuna kan ngaihthlak takah te khan A lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh khawtlang rawngbawlna lam te hi eng nge hmate i lo la ve thin em? Nia, khawtlang rawngbawlna hi kan che ve vak lo a. Senior department kan kal kan zawh khan Sunday school zirtirtu ah kan chang a. Sunday school zirtirtu khatia Kan han nih chhoh zawhah committee member ah branch KTP ah kan lut chho a. Mah chuti chung erawh chuanin hei yma tih angah te hian section ah te hruaitu te kan nia, Zembawk North branch ah te hian hei vice president te kan han ni chho ve a. E khatiang khan kan tia. Tin, han sawi ta mai mai la thil han chhuan awm em em phei chu ni lo a. Zembawk a pumpui kan han awm lai kan inthen hma khan Game and Sport Association an tia. Game and Sport Association ah hian hruaitu te kha kan ni ve a, ziaktu tih te. A chhuan awm khawp alawm chu. Khatiang te kha kan nia. Tin, tunah hian eng nge ni a hming kan vuah tak ZSU, Zembawk Student Union kan ti em ka hre lo a. Kan hun lai kha chuan College Student Union kan tia, Zembawk atanga college kal ho kha Union pawl kan din a. Khangah te khanin a hmingin hruaitu te kha kan han ni chho ve a. Chutiang ang chuanin khawtlang rawngbawlna ah hnuhma ka ngah vak lo. Khawtlang ina a rel ang hi lo awi ila, lo support ila tih hi ka duh tawk a ni mai a, mawhphurhna te kohhran lamah kan thawh sen loh kan nei a. Kohhran lama kan rawngbawlna hi khawtlang rawngbawlna tho alawm tih rilru hi ka pu ve deuh a. Ka ti cheng chung hlei thei lo ni ber mai. Chu enge nihna hrang hrang te i lo chelh tho alawm tiraw? A nih leh enge i rawngbawlna ah te chauh chang te i nei ve ngei ang a, chungah chuan engin nge ti phur thar leh thin che a, tin Bible chang duh zawng in nghahna ang te kha enge min han hrilh leh la? Nia, rawngbawlna ah hian experience hi kan nei tam lo na a, hei han chauh chang leh khawhar riau chang te, mahni tling lo em em nia inhriat chang te hi ka nei thin a. Tin ka pa hian min thihsan hma a, kum riat bawr vel kan nih hian min thihsan a, hmeithai fa kha kan nia. Hei hmeithai fa hi chu inferiority complex hi kan lo nei a, mahni hniam zawk a inngaihna maw i tiang hi kan nei thin a, rual awh rukna riau sawi sawi chhuah thiam si loh hi kan nei thin a. Chutiang chuan khawharna te han neiin rawngbawlna ah hei upa te, KTP hruaitu te, ah Synod thleng te pawhin niang mawhphurhna eng emaw te kan han neih ve chang hian ih mal ngawih ngawih han inhriat chang te kan neih hian Pathian thu hi a lo lang ve thin a. Chu Pathian thu chuanin mi hi ti chak thin khawp mai a, Kolosa bung thum chang 22 thuai hi a nia. Bawihte u, tisa a inhotute thu hi engkimah zawm rawh u. Mihring tilawmtute mai anga mit rawngbawl lovin tih chhoh vel a kha min tichaktu hi a ni thin a. Tin, he he Pathian thu hian hei mit rawngbawl, mi kan rawngbawlpuite mit hmuha tha nih tumna rilrua hi I pei a ngai a ni. Pathianin ka thinlung hi a hria a, i a rawngbawltu ka nihna atang ka theih tawp ka beihna hi a tawk e, mihring va tih lawm tum viau lam hi ni lo ve tih te hian he Pathian thu hianin min rawn hneh thin a. Hei pawh hi ka duh tanna pawh KTP hruaitu kan nia min hlan tum hian Upa Lianhlira hian a chhiar a, a sawi belhna kha a nei bawk a. Chu chuan ka nun hi a khawih hle a ni. Tin, Sanghnih kum khan General Conference KTP kha kan thleng dawn a, bial khan camping a huai hawt a, hruaitute pawh luh vek tur an ti a, KTP Secretary ka nih lai. Khami khan kan va lut ve a, chumi tum pawh chuan Hruaitu kha kan that em a committee member kha pakhat chiah kha lut lo a ni chu kan inthurualna chu kan kan sawi mai mai ni chu pakhat chiah kha lut lo chu pawh luh ngaihna awm lo a nia e harsatna nasa tak an tawh vangin chumi tum chuanin kan Bethel a ah kan Bethel reng thin a councillor te khan min rap ro an tia councillor kha a mu a chang leh zangthala kha kha kan han rap a. Kan han tawngtai a, tlawmna nun neihna kha a lo nia awm ang ti khan kan han ti kan han tia. Mara chu thu leh hla min pawl em em kha a awm lo a, haw dawn ni khan kan tawngtai a, Bethel kha kan nei leh a, a hrang khan kan tawngtai a. Chumi tum chuan tun thlenga ka rilru a awm reng ka theihnghilh theih miah loh min ti chaktu hi lo lang ta. Chatuan kulh che rual lo inhung chu tuarna zara ka ta a ni tih hi Pathian hian min pe ka ti mai a. Aaa ka tap zawih zawih mai a, ka tawngtai kha aaa tawngtai a han tah leh eng emaw awm dan phung danglam te hi ka tih ngai vak lo a nia, amaherawhchu chumi tuma ka tawngtai chu ka mittui hi tla zawih zawih mai, chung chuanin a ih rawngbawlna hi tawrh inhuama bawl a ngai a ni tih kha ka rilru ah a lian ta em em mai. Vawiin thlengin rawngbâwl tur kan nih chuan tawrh tur chi hrang hrang a awm a ni. Kan tawrh peih loh chuanin rawngbâwl tlak kan ni lo a ni mai ni tih te ka ngaihtuah a, chung chuanin min ti chak thin a ni. Ni e, in rawngbâwlna te a hau tak thin em em a, amaherawhchu Pathianin khang in thawhrimna te kha a ti thlawn lo ang tih kha rin tlat a ngai si a tiraw. Tichuanin kan inkawmna te hi Enge hun tam zawk neih a chak awm a, in rawngbawlna te pawh a ngaihnawm a, amaherawhchu kan hun neih te a tlem si a, tichuan kan hun tawp te kan lo hnaih dawn ang a. Kan hun khar nan thalai te hnenah fuihna thu te min han sawi sak ve la. Nia, thalai te hnena fuihna han sawi tur hian mi bik te chu kan ni lem lo, amaherawhchu rilru a awm te pawh an awm ve a, hei tunlai kan thil tawn kan boruak A zir te pawh hian thalai te han fuih ve te pawh hi ka chak khawp mai a, hei corona covid 19 kan tih mai A kha tunah khawvelin kan buaipui a ni a. December thla vel atang khan China atanga lo chhuak a nia. Tunah hian khawvel mi nuaih sawm chuangin an thihpui tawh a. Tin, India ramah pawhin nuaih khat chuang an thi tawh a nia. He Covid 19 hian khawvel hi tibuai khawp mai a. Ih hetia khawvela buai luih luih lai si hian keini Mizoram hi vanneihna tak kan neiin kan hria a. Sorkar thuawiin Kohhran pawhin biakinn te kan khar a, ni 18 thla thum 2010 kha kan inkhawm hnuhnun ber a lo ni ta. Chawlhni vawi 30 vel chu kan inkhawm ta lo tihna a nia, kan biakinn khar atang khan. Khatia mithi tam tak an awm a, buaina tam tak khawvelin a tawh lai, economy ah tlahniam harsatna chi hrang hrang a thlen lai hian Mizoram hi kan van nei em em mai ni. Ni e. I khawvel puma nuaih sawm chuang an thih tawh laiin thi pawh hi kan la awm ve ta miah lo mai a. A kan van neihna hi a van turu e aw ka ti a, chuta tang chuan ania thalai ten Hre reng ila duh kan neih ve chu tunlai kan boruak atang hian kan Pathian thuah Psalm 34 chang sarihah amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim ṭhin tih kan hmu a. Tin, Psalm-ah vek 145 chang 19 amah ṭihtute duh chu a hlawhtlin tir anga an au thawm a hria anga anni chu a chhandam ang tih kan hmu bawk a. Corona an rawn chhuah tirh khan kan hlau a, Pathian kan au nasa a ni. Kohhran, Mizoram Kohhran hruaitu committee ten tawngtai rual te an huaihawt a, tin crusade te an huaihawt a, tawngtai mite kan tawngtai sup sup chhungkaw tam zawk Pathian kan au a, nasa takin a then chu Tlaivar ten Pathian an au a, chawngei ten kar khat inkhung hrang tawp ten Pathian an au a ni. Amah ṭihtu ten Pathian an au ta nuaih nuaih mai kha Pathian hian a lo chhang reng mai hi a lo nia. Tun thlengin khawvela nuaih sawm chuang an thih tawh laiin Mizoramah thi kan la awm ta miah lo mai a ni. Hei hi eng nge chhan kan tih chuan Pathian ṭihna vang a ni. Pathian ṭihtute vang a ni. Sorkar ina ruahmanna a neih te hi tha tak a ni. Sorkar ina ruahmanna tha taka te hi a malsawmtu ina mal a sawm loh chuan engmah an lo ni. Keini ai ruahmanna tha nei thei tur America te ram changkang, European ram tam takah a thian tam em mai ni. Keini chu hetah North East ah kan awm a, chawmhlawm state te pawh kan intia. A lo chhuah tirh phei kha chuanin I kan dinhmun te kan han thlir a kan hlau a ni. Kan tih theih tawk a chu Pathian kan au luih luih mai a ni amah ṭihtu ten. Chutia amah ṭihtu te aw chu Pathian a chhang a thi pawh kan la awm ta miah lo mai a ni. Chumi a lo lang a chu Pathian ṭih hi himna a ni. Lalpa ṭih hi finna bul a ni a lo ti leh a. Chuvang chuan ṭhalai te hianin Kan rilrual lian ber mai sela ka tih chu Pathian hi ṭih phawt mai ang u. Sual mah ila, lehkha thiam lo mah ila, rethei mah ila, rui bung bung pawh ni ila Pathian hi ṭih mai ang u. Sual nei reng chung hian Pathian hi ṭih theih tlat a ni. Famkim lo chung hian Pathian a ṭih theih tlat a ni. Chumi Pathian ṭihna chu ṭhalaite hian nei ila, chumi ṭihna chang chuanin A dang zawng zawng hi chu a lo kal a ni. Thil dang zawng zawng hi chu a lo kal a ni. Aw, chumi ṭih, Pathian kan ṭihna aṭang hian i a bak hi chu a lo kal mai dawn a ni. Chumi chu nei tur chuanin kan ṭhalai te hi kan fuih ve duh nih chu. A lo awm hle mai tichuan ṭhalai te pawhin a kan zawm ngei theih nan mahni in enfiah nan ten lo hmang ila a chhang e. Thlirtute pawhin in lo hlawkpui ngei kan beisei a, i rawngbâwl leh zel na turah Kohhran leh Pathian tana rawngbawltu tangkai tak i nih theih nan duhsakna kan hlan a che. Ka lawm lutuk e. Awle, khati zawng kha Upa Silat Biaksanga nena hun kan hman theih te chu ni a, kan program min hlunsak a, min lo thlirtute zawng zawng chungah a lawmthu kan sawi e.